Khawngaihna ropui tak mai min chantirtu kan Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Amen. Pathian thu ngaithla nghal ang u. Psalm number 37 na chang 25 na Psalm number 37 chang 25 na Naupang ka lo ni tawh a, tunah tar ka lo ni ta a, nimahsela mi fel chu kalsana awm ka hmu ngai lo va, a thlahte chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo. Naupang ka lo ni tawh a, tunah tar ka lo ni ta a, nimahsela mi fel chu kalsan a awm ka hmu ngai lo. Jeremia bung khat chang ruk leh chang sarih thu i ngaithla leh mu. Tin, kei chuan, E Lalpa Pathian, ngai teh, thu ka sawi thiam lo, ka naupang si, ka ti a. Lalpa erawh chuan ka hnenah heti hian a ti a, Ka naupang ti suh, ka tirna che apiang hnenah i kal ang a, thu ka pek che apiang i sawi tur a ni. Chanchin Tha Mathai ziak bung 19. Chang 14 i lo ngaithla leh mu. Chanchin Tha Mathai ziak bung 19 chang 14 thu Isua erawh chuan, Naupang te te ka hnenah han kal tir ula, nar suh u. Vanram chu hetiang mite ta a ni si a, a ti a. A thuthianghlim kan chhiar tak te Pathianin kan za tan hma min sawmsak rawh se. Amen. Amen. Pathian hna kan tawngtai ang e. Lalpa zan inah nangmah in thianghlimah nangmah chibai buk a, nangmah fak a chawi mawi a, Lalpa nangmah thute zir ho turin i mite mi heti zawng mai min hruai khawm leh ta a, kan lawm i hnenah lawmthu kan rawn sawi. I kohhran hote Lalpa he Zoram dung leh vangah nangmah hming ropuina tan i din kan nei a, amah rawh chu sual thui tih theihna avangin Lalpa tih chhiat te pawhin kan lo awm tawh a, tun mekah pawh hian Lalpa a ram pum ang pawhin member tlemte nangmah hming chuannaah hian kan awm a ni. Paul ni se zaninah hian Lalpa nangmah hming ti ropui tura kan ngaihtuahna tak tak kan sen theih nan i kohhran ho te ah hian i thlarau thianghlim hnathawh rawn lantir leh ang che. Zelah hian Lalpa naupang te nen helai hmunah nangmah thu kan zir ho dawn a nia. I thu kan ngaihthlak tur te nang i hriat min thih sak la, helai hmuna lo kal khawm zawng zawng te tan hian malsawmna lo ni rawh se. I khawngaihna kan Lalpa duh tak Isua hming kan rawn dil e. Amen. Vawiin lamah kan Pro Pastor hnen atangin Pathian thu tha tak tak kan ngaithla a nih hmel a, ti ta ila ka ngaithla ve lo va. E, kan leng kual ah kha kan len kuangna kha in riat an tia, in kua zawk a nia. E, kan len kualna lam an lo sawi sel a, vawi kan thungaihthla ropui hle mai tia lawm takzetin kan hria a. Chawhnu inkhawm a lo nam hman turin hmanhmawh tawkin ka lo tlan ve a, he upa ngaihtihnah hian ka lut a, fapa kha a lo awm a, tunah an zai khu an ban la ni tawh a tia, ban la vel a han luh vel a kha ka inthlahrung ta, ka lo lut ta lo chawhnu ka inkhawm lo a ni. Eng pawh ni sel hei zan inah kan beiseina te leh kan duhna te Kohhran Committee ah kan han then a, Tiangsiam Kohhran Committee te in naupang lampang te leh tin a puitling lampang te zirtirtu te pawh ngen nan an siam a. Min ti lawm hle mai a, zanin kan inkhawm hi kan tam a, kan inkhawm kan tha hle mai a. Hetiang reng hi ni lang chu ni lai zan vial te pawhin nuam hawm mawle ti lo. Mahse kan ni thei si lo va. Kan sumdawnna te vangin ka inkhawm hman lo hi kan ti deuh a, chhuan lam hi nei tha bawk sia han tih vak ngaih nei ka hre lo a. Bial pakhata ka awm laiin khaw pakhata kan upa hi zu in thin a, ka bial hma atang hian ka hria a, ka bial an khua ka luh hma khan An khua ka kal pian tur kha min lo ko ding a, chunglai chuan bike in min la tlan thin a, Pu Sangte lo lut teh a tia, hei kan pastor tur i nia ka lo hle mai a tia, tichuan thingpui te kan dawm dun a, an sawi tak tak mai a, lung pawp ka nia kei hi. Doctor te hian zu i in loh chuan i dam rei lo vang min tia ti chho tan ta a, tiang chuan sawi chho ang sawi chho va, kal khat vel a in entir a hruai tupa hnenah i u hian zu in thei ngem an tia doctor in chutah kan nau hruai chuan inthlahrung deuh in a ka u zu in thei ngem min lo tia engati nge ka tia. Doctor in i u hian zu in lo chuan a dam rei tawh dawn lovang an ti a, chuti ni te chuan kan in anga mai lawm ka ti a, ti tan khan a tan a, han in khap thei pawh kha ni tawh lo va, tak tak ni maw ka ti a, zu vang a dam ve ṭek ṭek a ni a, zu in su han tih ṭang te kha chu a dik lo helai ah pawh nia kan sumdawn a intia. Han sawisel viau dawn ila, in ei bar zawnna kha ti ve viau sia tih ngaihna a awm lo a ni te ruah in pawh ni sela, Pathian thu thu a ngaizia ta ila. Tichuan hei Arm Veng Kohhran bikah hian lawmthu sawina tur te ka ngah mai a. Nizanah pawh kan nu bulah chuan ka nupui bulah chuan ka sawi a, Arm Veng hi chu ka la nuam mai ka ti a. A bikin helai platform a kan nu senior ho thu hi inkhawm apiang hian an ngawi deuh thei a, helai hi a ropui ka tia, kohhran dangah hian ka hmu ngai lo hetiang enge helai full deuh pap ang chi hi ka hmu khat khawp mai a, amah chu upa lampang hi chu duh aiin kan thawl thin a ti ta ila hei zan hi chu kan thawl miah lo ania. Tin helai platform lai hi ngatinge kan dah awl em em tih lai hi ka ngaihtuahna a awm a, Kohhran Committee in upa sawi hi thu sela dang chu thu lo ila tih lo vel a nih chuan le kan sawi phak a awm lo va, ama rawh chu han thu chho deuh ula helai a leng lo a tlem a kan tual upa upa sepa te ang te chu le an la inthlahrung a ni maithei e, helai han aw kha te hi a mawi awm ang kan tia duhthusam te kan sawi a. Ka tawngkam hi nia tawngkam ka thiam lo leh he ka sawi na thin a, thenkhat te pawh hian min tih chang a awm a, ka sual vang phei chu ni lova kang te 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 kha kan sawi duh a, tin kohhran mipui hrim hrim chungah pawh ka lawm hle mai tih te kha kan sawi duh a. Kha kan chair khan a sawi a, a ngai kan lo sa rei ve tawh hle mai ni hmel a, ka ti thin a, nia Pathian thu hi Hei pastor kan nia a ngai kan sawi hi an hre thei khawp mai a. An ni ai hian kan hre zawk a, tak takah chuan hriat thu ah chuan kan chhinchhiah vek a ni. Mahse ka ngaihtuah tak taka UPC ho hi an chhel lutuk. An ni chuan baptisma leh Isua Pathianna chungchang hi hmanah chuan an la sawi ngat ngat a ni maw? Mahse ning chuang lo reng reng. Chawng hria lo te hi an ni chuan an ngaisang kei pawn kan ngaisang lo tihna lam ni lovin vawikhat ka bialah khaw pakhatah Christmas an hmang a, an tirhkoh khan a hmanpui a, chawng hria lo khan a zai thin a, ni lo chau ve tawh sia tih ngaihna a awm tawh lo va, an la play tlat a, play back khan an lahpui suau suau tho mai ni maw. Chuvang chuan enge hla pawh ni se, thu pawh ni se, Pathian nen a duh chuan a hmang thei lo ti rawh kha nu ho hla sak te pawh kha a tul a nih chuan kan Pathan kan Pathian hian kan tan ni leh thla pawh a chet ding thei ang ti rawh. Chuvang chuan Lalpan tul a ti nih phawt chuan ka hla pawh kha sa ngap ngap mo la pawi reng reng lo a ni tih lai te kha kan sawi chhunzawm ve chak a, kan sawi deuh zawk a nih chu. He zaninah hian han rik luai te tur chi chu ni miah lo mai thei a, mahse engemaw atang khan ka vei khawp mai a, a bikin kan bial Aizawl bialah hian naupang lam atanga kan inhruh chho loh chuan tuna mi te hi chu tih ngaihna kan awm tawh lovin ka hria a ni. Chuvang chuan naupang lamah hian tan lak a ngai kan ti. te hi kan pro pastor nen pawh kan sawi dun a. Kumin chhoah phei chuan naupang luhchilh tam deuh hlek te pawh kan han duh a. Naupang Pathian school ah te pawh hun hman te pawh kan lo la dil ang a, tiang chuan hun te pawh kan la hmang chho turah ngai ta ila. Zainah pawh hian nu leh pa kan tel a, naupang kan tel a, hei ka duhthusam a ni. A za chu naupang chauh bulah sawi ta ila, tunlai naupang chu advance em em maw? Nu leh pa, pi leh pu ten an hriat lai ngei sawi chak a hi ka ngah a ni. Bul heti hian ka tan duh a, kan Mizo society ah hian naupang hi kan dah pawn lutuk a ni. Tiraw? Vawiinah ITI, Republic ITI nau hlan ka nei chutah pawh chuan ka sawi a. Keini hunah pawh kan naupang lai khan puitling bulah kan va awm ve a, kan va tah ve chang pawhin puitling ho min lo tih dan chu naupang inrim a chhia, uite rim in nam te kha min ti thin a ni. Chu chu kan Mizo society in a naupang kan lo enkawl dan leh kan ngaihdan kha a ni. Kan rim te kha a chhiat bik hi ka ring lo ka ti lai khan maw ngatinge rim chhiat rim tih tlat le ka ti. Mahse khawvel in hma a sawn zel a tun laiah chuan khatiang a tawngkam nalh lo lutuk kha naupang lamah pawh kan hmang tawh lo va ni tiraw hma chu kan sawn. Naupang te hi an nun kawng kaihruai hi a pawimawh tehlul nen hian ngatinge kan enkawl uluk lo. Heti hian ngaihtuah ta ula, puitling te hi camping kan veng a, vengah pawh an lo siam mai thei. A puitling ho te chu kan lu suau suau a, naupang tan chu lang kem emaw vel, chu chu an chan tawk a hi ni ringawt mai. Puitling ina pian thar an mamawh tiat zetin naupang hian an mamawh tho a ni. Kan ngaihdanah chuan naupang a nih lai chuan piangthar thei lo tur a ngaihna, pianthar tul tih lohna hi puitlingah pawh naupangah pawhin kan nei ni hian ka hria a, hei hi a pawi ka ti em em mai ni. Zainah pawh naupang Pathian school lam kan inkhawm tha a, nangmahni kha lo ingaihtuah vang vak ula, piantharna chang thei lova inngaihna lian tak kha in nei mai thei. Chu chu ni zaina hian ka sawi duh lai chu. Ka sawi duh hmasa ber chu naupang in nih lai hian in piang thar thei tih hi a pawimawh ta lo. Chhandamna chungchang te kan sawi kha ta lutuk a, kan nu leh fa naupang zawk te phei chuan an ngaithla ngai tawh lo va ni tiraw? Hei Setana hmanrua te pawh niin ka hria a. Isua lo kal lehna te hi kan sawi ngai tawh lo reng, kan lo pan lai chuan rawngbawltu te an han sawi a, Lal Isua lo kal leh dan tur te a a rapthlak ber ang chi ten maw, ropui lutuk ang chi ten an sawi a, a i khaw an han pe a, tiang khan an sawi thin a ni. Tunlaiah chuan kha kha ve ta vek. Chuvang chuan zaninah hian naupang ho khan uluk takin ngaithla ula, naupang in nih lai hian in piang thar thei a, thlarau mi in ni thei. Pu Chhawngluaia kha kum riat mi vel a nih lai atangin rawngbawl niin ka hria a, chanchin ziahna kha. Naupang ina thlarau lama park pawimawh an chelh dan hi kan hre. Mangkum lawkah thila ke kangah hlimpui maw a ram pum ho hi khawp a thleng kan hria a, champhai kan pian lai a nia. Thil hi chu a hlat tawp leh hian enge keimahnia a thaw dan hi a lo nasa ni hi an ka ti a. Champhai vel atang kha chuan kel kang kha chuti takin Kan va ngai ropui miah lo. Upa sawi phei chuan a hmun thianghlim te kha kan sa va ve na mai mai kha ti deuh ka hria. A ni mai thei ni te chu khilai vel khan chet thlak nghal. Tin mahni Aizawl bial zaipawl te pawh Odisha an zuk kal a. Mahni upa deuh nen kan tih tih a, Tripura kal ai kha chu enge an mahni a thawh dan kha a na daih mai. Chutiang chuan kelkang kha a ram pum kan kan pan zuau zuau a, kha kelkang hlimpui bul lo inṭanna kha hei kan tih chuan naupang ho a ni daih mai. Khawlaiah te naupang kha an lam a ti khan Pathian hnathawh ropui tak kan chungah lo thleng a, khami lo kangkai zel a kha kelkang khawtlang a hmawr a, a ram pum a hmawr a ni. Tiraw? Chutiang chiah chuan hunpui kan hman te hian naupang an lam ṭak ṭak tawh chuan boruak hi a awm tihna a ni. Hei nu leh pa te chuan in hre viau ang. Naupang an reh diak hi chuan boruak hi a kal tak tak lo. A telna dik a nih chu ka hre lo a. Hunpui kan han hmang a, tun hma deuh khan pawn lama a zu rui vel an awm nak nak tawh chuan boruak hi a awm nge nge a mak ve lutuk a nia. Chutiang chiah chuan naupang hian hmun pawimawh tak an chang a ni tih hi kan hriat a pawimawh a, in inhriat a pawimawh a. Chuvang chuan kan la naupang si a, chutiang a piangthar rual pawh kan la ni lo, kan lo ti em? Hei ka sawi duh. Pakhatna chu kum riat kan awm e, bang han phar deuh kum riat mi naupang pawh a khang. Kum riat pawhin awm na hei, va lak lo awm ve. Upa Hriata Superintendent la nei em le? Naupang kum riat mi pakhat hma ve hi nei lo tihna maw? Pawh ni se la, tha ngai ta ila. Kum riat mi kan awm lo mahse ka sawi dawn tho. Kan Kohhran la pu ah khan number 21 na niin ka hria a, ka sawi sawn mai thei a, Isua Kraws mak tak chungah khan tih hla puahtu hi Isaac Uasa a ni. Ani kha 1874 July ni 17 ah Southampton ah an piang. 1674 a piang ah kha 1682 kum riat a nih kumin a piang thar chu. Kan Mizo Society ah hian naupang piangthar sawi tur hi kan vang em em mai a, piangthar tura ngaihna pawh kan nei lo thin. Mahse, a chu rawngbawltu ropui lutuk te pawh kum riat mi an niin a lo piangthar tawh nih chu mawle. Kum riat kan awm lo va, mahse ka la sawi dawn tho a, Oswald Sander-a kha ani hi missionary ropui lutuk a ni. Ani pawh kha Kohhran hruaitu langsar tak a nia, kum riat mi niin a piang thar tho a ni. Ni kum sarih mi kan awm e, naupang han ban han phar deuh kum sarih ban aw hmeichhia aw kha kan awm nek nek a, khang te kha aw tawk e a lawmawm lutuk. Piang thar tur kha i nu leh pa te khan in va beisei lo mai thei. Anmahni pawn a awmzia tak tak an hre lo mai thei. Mahse kum sarih mi a nih lai Jonathan Edwards-a kha a piang thar. America ramah chuan Revivalist preacher an ti a, hei keini ah chuan revival speaker kan ti ang deuh a ni mai thei. Mami te pawh revival speaker tling zo tawh lo a nia. Ni hi tih tawh lo hnu hi inthlah dah ngei awm in zan te kha a biak tam fang dawn tih hret thup a, tuikual lamah biakin luah dawn a tia ngai pawimawh viau aniang lo inkhawm a. Vawiinah lah ni se, ni dang zawhah thalai committee nan tel ngai pawh kan hriat loh, ka tel dawn ti deuh tlat mai a chu. America rama revivalist preacher lar lutuk philosophical theologian an tih maw Jonathan Edwards-a kha kum sarih mi a nih laiin a piang thar a nia maw le? Kan tu leh fate kha ngaihtuah teh u. Keini chuan engah mah kan la ngai lo mai thei khatia kum sarih mi lek kha. Chu chu ni kan society hian tihzual a nei lutuk tih hi ka sawi duh a ni. Tichuan ka sawi zel dawn Matthew Henry hi Bible commentary ziaktu ropui lutuk mai a nia. Bible ziar mite leh Pathian thu buaipui deuh chuan kan hre vek mai thei. Nangni phei chu in hriat viau ka ring a, Rev. C. Lalthansang kha hetah lo awm tawh a, ni kha Matthew Henry chu sawi ve fo thin in ka hria a. Ania kha Pathian thu tuipui deuh tan chuan a hming i hriat loh theih pawh ni lova, thuthlung lui te thuthlung thar hrilhfiahna bu bu chhah lutuk mai ziaktu a kha a ni a, ani kha kum 11 mi a nih laiin a piang thar chu. Chuvang chuan vawiin kan tu leh fate hi a ti nge piang thar tur pawh nge piang thar awrhna awmzia pawh kha man turah pawh kan dah lo ri ngawt tih hi nu leh pa te kan inngaihtuah a ngai. In tan pian thar nan hian a hma lutuk lo tih hi ka sawi duh a ni. Le ka sawi zel ang a, in nu leh pa te kawng dik a kaihruaitu i ni. Maw? In pi leh pu te. In nu leh pa te, in pi leh pu te. Kawng dik a hruai turin tunah hian naupang Pathian school a mi ho kha in naupang lo tih hi ka sawi duh. Hei ka ngai pawimawh lutuk ringawt mai a ni. Mihring kan ang lova thenkhat nu leh pa chu rui thei thil ti thin te pawh lo ni mai thei. Khawvel che kan ni miau a ni tiraw. In nu emaw in pa emaw chu in mi a lo nih chuan zanin a lo inkhawm naupang tawng tak tak te kha bul takin lo ngai ta ru aw. In nu emaw in pa emaw in pi emaw in pu te kha tui thei thil tia zu in thin a lo nih chuan ka nu ka pa ka pi ka pu zu hi in tawh suh ti reng teh u. Chang chuan an vin khur khur cheu a, naupang te te i lo sawi tur awm lo te pawh an ti mai thei. Mahse ka tiang a an ti chung pawh kha maw nu leh pa tan chuan kan fate ina an sawi hi he lamah hian a thi ngai lo. Chuvang chuan sawi sawi lo ka ti duh. In nu leh pa te khan a chang chuan an vo chung a, kut hial te pawh thlak mai thei cheu ni. Mahse kha kha tawp san chu in nu leh pa te kawng dik a kai hruai tur hian ṭan lo rawh u maw naupang te kha ṭang teh u. Sawi tel hlek ka chak mahse pakhat chauh ka sawi ang helai hian vawiinah Republic I Day ka sawi tho a. Naupang te chhungkua chuan engmah kan ti lo maw? Thu neihna pawh kan nei em em lo a ni. Mahse in nu leh pa te, in pi leh pu te kha Pathian sawma pakhat an pe tha lo a nih chuan in nu leh pa te, in pi leh pu te bulah khan ka nu, ka pa, ka pi, ka pu Pathian in sawma pakhat hi chu ka ta a ti si a, hei tal hi chu pe u ti rawh u. Ngei ngei ti rawh u. Khatianga in sawi in sawi a nih chuan vawiin in nu leh pa, in pi leh pu sawma pakhat pek nasa ang hre lo pawh hian an pe ngei ngei ang. Tin nu leh pa te pawh ka challenge duh che u. Malakia kan hmu a, Pathian in hei chuan pu tlat a ni tih a sawi a, chumi ah chuan in fate hmel en chung hian He Galatia lungthum thu a Pathian in a sawi hi keini chuan kan ti dik a sin hi ti ngam e, a ve nu leh pa te hian chu chu ka challenge cheu ni. Chutiang pawh in ngam lo a ni chuan in ngaihtuah hle rawh u. Pathian in hei chu a phut tlat a ni. A pawimawh tur a awm. Sawi tur a tam hle mai Zaninah hian a dawt leh ka sawi duh chu nu leh pa te, Pathian school a in zirtirtu te, zirna school a in zirtirtu te thu hi awi lo. Kha lo inlei su aw, i inlei chuan ka sawi rei dawn, i inlei loh chuan inkhawm ban hma chuan ka sawi zo hman ang. Mahse i inlei chuan ka sawi zo hman lo maithei. I nu leh pa te, Pathian school-a in zirtirtu te leh zirna school pawh ni rawh se, a in zirtirtu te thu in awi hi ngai a hmasa ka sawi ang. Naupang pakhat chuan uluk deuh lai ka ru awk a, ka lo hmu pha vek cheu ni. Naupang pakhat chuan paper-ah pen-in heti hian a ziak a. Ka nu in tui chawi a min tir man cheng sawm a ba, thil lei tura min tir man cheng sawm a ba, arsaw pe tura min tir man cheng sawm a ba te a tlar tha vak mai a ni. A nu khan a chhiar a hriat loh hlanin tichuan a nu chuan a phek leh lam kha ti hian a keu a, chutah chuan a nu chuan a phek leh lamah chuan ti hian a ziak a. Mama hian thla kaw chhung ka pai man a va lo. Mama hian zana ka tlaivarpui man cheng engzat mah va lo. Mama hian rilṭam em em a ka awm lai a rilṭam ang tih ka hlau avanga ka ei lai ka pek man engzat mah va lo tih kha a nu khan a ziak thla ve ta ṭeuh mai a ni. Chu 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 naupang te chuan a chhiar ta a. Chutah sawi chu ka nu min ngaidam lo tih. Chuvang chuan naupang te hian kan nu leh pa te kan pi leh pu te hian kan tan eng ang nasa nge an lo tuar eng ang nge an lo insiam hi ngaihtuah rawh u. Nu leh pa te thu awi rawh u. Chu chu ka sawi tur a ni. Hei vawiinah chuan ka sawi a, ai upa zahna te leh heng te kan la cham ta lutuk a. Kan khua kan awm lai khan kan in atanga veng chhak kah hian kem khat vel a nia volleyball court hi a awm a. Chutah chuan volleyball tlangval ten tlaia volleyball an veng hi kan han en thin a. Kan thenawm pa hi chu lai chuan khaini in hmuam thin a, kan thenawm pa hi khaini he deuh mai hi nia. A volleyball vel ka en apiang hian a khaini ka theih nghilh daih mai, Mizoram te ti se volleyball court a kan inha kem khat vel a ni. Mahse min tir tawh chuan hmanhmawh tawh in kan tlan thla vawng vawng mai. Tunlaiah chuan naupang tir ila engzat nge ka hlauh ang maw khat ti reng reng kha ni maw? Chuvang chuan naupang te u, in nu leh pa te, in aia upa zawk te thu hi awi rawh u maw? Chu chu pawimawh. Naupang Pathian school a inzirtirtu te hlut zia tlem ka sawi duh. Naupang pakhat thi ṭep mai a. Chutah chuan a nu kiangah ka nu, naupang Pathian school kan zirtirtu nu kha min kohsak teh. A ti ni. A nu chuan, Mate, mate nge in ta ngei tih a ti. Pathian school a kal zirtirtu nu khan chhandamna chungchang, piantharna chungchang hi mittui ta zawi zawiin min hrilh thin a. Tunah chuan kha min hrilh thin, min chhandamtu Lal Isua kha ka tawk dawn ta e, a ti ni chu mawle. An van hlu tak em tiraw? Zirtirtu deuh u inhlu lutuk ringawt naupang tan hian. Chu. Chuvang chuan Pathian school-a inzirtirtute hi a school-a inzirtirtute ang kha hlawh an nei lo a ni mai thei tiraw? Mahse, chaktua nunna kawng kawhhmuhtu cheu chu an ni ho kha a ni. Chuvang chuan inza em em tur a ni. A rawh leh ah chuan rinawm lo tih ka sawi duh. Hei chu nu leh pa te tan pawh pawimawh. He kan ram hian kan tlakcham lian tak nia ka hriat chu rinawm na hi maw? Kan rinawm lo em? Lambual ah chuan kan lam kual ve vut vut a, Pathian ni zingah chuan Kristian tha ber rawm ang hrimin Bible zak zeiin kan kal a, mahse thaw ṭan a lo nih chuan kan office hna ah te kan rinawm lo a ti rawh. A pawi lutuk ringawt mai. Chuvang chuan zaninah hian kan naupang duhawm tak tak te bula ka sawi duh chu rinawm ro ti hi a ni. America ramah khuan kan ti daih ang em? Hei naupang khan in ngaithla em? America ramah khuan pa pakhat a awm a, chu pa chuan apple hi a kui ṭiak a, an huanah hian a phun a ni. Chu apple chu a lo thang lian zel a, a rah ṭep tawh tih khan ni khat chu A lehchhuah dan hian kha apple kha kih thlukin a lo awm daih mai a, thinrim em em a, tunge helai ka apple phun kha lo kit ka that dawn a ni te pawh ti mai thei maw? Chutah chuan a fapa khan ka pa keimah kih ni kha i hrei mi pek khan ka chet a, ka chet tui lo maw, ka chet zel a, ka kit thlu ta daih lo maw le tia. Chu pa chuan, E mate, dawr hi sawi lo avangin ka ngaidam ang che tih ni chu maw? Chu chu lai taka chu dawr sawina chan zan a tam mai a len danin kha apple kha a lo tlu a, ka ki ni lo pawh tih se tu nge se tawh chuang ang. Mahse kha naupang te khan a pa lakah khan rinawm loh a duh miau lo avangin ka pa keimah ki ni kha tiin a pa thinrim lai khan a sawi ngam. Chu pa chu an sawi zel dan chuan America President hmasa ber George Washington a kha a ni. Chu rinawmna lah hi chu ro ropui in ti lo. Chuvang chuan Pathian tan rinawm bula maw, Kohhran tan rinawm bula, in nu leh pa tan ten rinawm bula, nangmahni tan te hian rinawm rawh u. School ah te hian hei kan fate an la teh a. Ka zirtirna chu school ah in exam hunah pawh in thiam lova in thiante ta entawn theih reng in awm a, entawn a pass ai chuan fail ngam lo tih hi chu chu ka duh ber. Entawn chunga pass a kha a hlutna ka hre lo hrim hrim. Chuvang chuan zirna school ah te pawh in kal a, chungah chuan rinawm tak in awm lo, rinawm taka in awm a nih phawt chuan rinawm leh fel taka awmin nitin rawi bawl ka tam. A ropuina chang ve turin dam chhung hian i bei zel ang tih a kan sa thin a ti rawh. Chu chu Sarah khan number 37 kan chhiar takah khan mi fel chu kalsan a awm ka hmu ngai lo va, a tha ka pawh chawk fo ka hmu ngai lo a ti. Vawinia tun atang naupang te kan nih lai pawha kan rinawmna hian nakinah kan upa hunah pawh kha khan keimahni nunah hian awmzia a nei anga maw? Kan thlah kal zelah pawh hian chawkhawn pawh awm dawn lo a nih chu. Chuvang chuan rinawm takin naupang te hi awm rawh u tia kha kan chah duh cheu a ni. A dawlehah chuan Pathian rawngbawltute i ngaisang rawh. I zan khan hei Pro Pastor te nen kan lo inzui phei a, keini kan tlan hmasa zawk a. Ka fapa hi kum sawm mi nia, a veng kal dawn hi chuan thu reng a ka kal ve dawn ti ve che eng nge chan pawh ka hre lo va, a veng hian in lo sawn chhai thiam ve ka hre lo va. I zan a ka lo kal kawngah khan a sawi a, Pa Solomona Pathian ina i duh duh min dil rawh a tia Solomona'n finna a dil kha tun ang lai ni se kan dil ka ring lo va ti ni. Enge kan dil a mi ka ti a, iPhone te a ti a, a nih duh hmel in ka hre lutuk mai a. Solomona chuan a mite enkawlna tura finna a mamawh avang khan finna a dil a, mahse tunlaiah chuan in duh duh dil min dil rawh min han ti ta a, dil hnem ang chu aw ti rawh. Chu chu ni, khati hun laiah chuan an thil tih apiang kha Pathian rim nam kha a ni zel a ti rawh. Tunlaiah chuan ni tawh lo ka nia. Chuvang chuan zaninah hian kan naupang duhawm tak tak te hnena ka sawi duh chu rawngbâwl tur hi ngaisang rawh u. Hei a pawimawh ka ti. Kha naupang kha lo in ready u la. Pastor nih tum zawng hi ban phar teh u. Pastor nih tum zawng ban phar teh u. A phar an awm e. Aw kha pakhat chuan a phar che che aw. E aw a veng pakhat chu kan nei dawn e maw. Ni leh dawithiam nih tum zawng ban phar teh u. Dawithiam nih chu i lo tum chuang bik miah lo ni maw? Helai hi ka sawi thin a, kan bialah pawhin kan mamawh em em chu rawngbawltu ngaihsan hi. Pastor ka nih vanga sawi ka ni lo. He bialin a tun thleng ngawt mai a maw? Kan bialin a hun puma rawngbawltu kan la rin chhuah theih lo nasa ni ei e kan tih chuan rawngbawltu ngaihsanna kan nei lo. Kha ang vengah pakhat chuan an phar hram a, ITI te sawn ti phei lam chu phar duh pawn an pawh ka ring lo. Kan bial awm tawhna ah te hi Pastor nih tum zawng hma phar rawh te phar su mai ni maw? Kan inthlau lutuk ringawt mai ni. Keimah bikah sawi te lo naupang te lai atanga rawngbawltu ngaisang ka ni. Ka nu leh pa te ka naupang lai khan eng i nih tum min tih hian tirhkoh ka ti thin. Chung lai chuan Pastor kha kan la ti mai. Tirhkoh hi ka ti a, ani hi ka chak em em a, an lo kal te hi kan ngaisang em em khawp a. Chutianga naupang te lai chuan rawngbawltu ngaisang chu ka ni a, chutianga rawngbawltu ngaisang na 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 chu hun a lo kal chho zel a, tunah hian tling lo tak chungin pastor ka ni ta mai a ni. Chu chu a ni. Kan ngaihsan loh hi chu nih har deuh mai a ni ang. Tuna kan naupang te chuan pastor nih ai chuan RS a nih hi tum deuh fur lo maw? Vawiin khan Zela Rosa kha in ngaithla in ka hria. Chu he kohhran hian rawngbawltu kan ngaihsan ngai. Helaiah chuan sawi nasat pawh ngai lo ka tih pur tak ka la ni zawk a, chuan rawngbawltu in hlut dan zawng zawng hretu kan ni. Mahse, kan tu leh fate zawkah hian kan tu kha a ngai ta. Chuvang chuan kan tu leh fa naupang Pathian school lama mite hian ngaihtuah rawh u. Pathian rawngbawltu ka hlawk leh hnu hi pakhat mah awm lo. Naupang ka lo ni tawh a, tunah pa. ni ta. Mihring nun ho zia hi tiraw? Naupang lo ni tawh mah se hun a kal zel a, nakinah chuan tar a ni. Tunlai te chu kum za tam te chu a mak zawk a nia tak takin a chu. Kan dam hun chu pawh rei lo lutuk, kum za pawh kan dam thleng tawh bang lo a nia. Chutiang kan ni chung chuan ngatinge chatuan nunna kan chan theihna tura rawngbawlna ki pawimawh taka hi kan ngaihven thei si lo. Tiraw? I ngaihtuah chian ta. Kan tawhna tur chu eng ang pawn he khawvelah hian mi hausa tawn tawng pawh ni ila maw? Kan chan tur chu fit thum fit thuk tho tho kha a ni. Aw. Pastor ten usul takin kan tih that awm chhun ang zawng zawng khan han lawm khawm veng a tiraw? Chutah chuan thlanmual lama upa Thenkhat te chu zei lo tak takin an han ti leh chho vel ang a, chu chu kan chan a ni mai. Chuvang chuan zaninah hian ka sawi duh chu, Pastor te, missionary te, kan upa te, hmeichhe lama kan hruaitu te, thalai lama kan hruaitu te ngaisang em em phawt tho u. Hei chu ka lo ngaihsang thin dan kha ka sawi zeuh zeuh thin a. Kan naupang lai te chuan tun ang lai a la ni lo a, thingtlang kan awm a chhang ban Hun lai te kha a ni maw? A chhang te kha kan tho khawm a, Good Friday te pawh a a ni ah chuan chhang ruai kan tia, tukah ruai a pangai kha kan tia. Naupang kan nih lai khan nula tlangval in chhang an at thin a, a khan a ka awt ngawih ni ve ka chak em em hi ni maw? Ka nu ten ruai ṭheh dawn tunlaiah chuan disco vel a awm hek suh, hnah an la a. Hna la ruang nih te kha ka chak mawi mai mai nih chu mawle maw chu. Kohhrana kha tianga rawngbawlna tia kha nih hi ka chak fai vek mai a, tin rawngbawltu mikhualtu nih te ka chak mawi mai mai. Kan awmna khan biakin a hnaih si lo va, thlen kha a rem ve si lo va. Mahse, ka nih chak a hi chu Pathian hian min nih tir zel. Tunah chuan a chak emaw chak lo emaw maw a rawngbawltu khan min pan ber kha kan ni lo thei tawh lo va chu. Chuvang chuan khang zawng zawng te kha a bul ve tah chuan he kan rawngbawltu ka lo ngaihsan ve ṭep ṭep deuh ah khan Lalpan keimah hian ka nih phak lo te ka chan phak lo te Ka ni ngai lo tuna ka ni eh ka lo ngaih zawng zawng te kha vawinia chuan zan inah chuan ka cham fai vek kan ti teh ang. Helai hmuna thusawi te hi rawngbawltu ngaisang lo velang chu ka ni miah ka cham phal miah lo vang maw? Mahse tirhko pastor tih vel te kha ka lo ngaihsan em avang khan Lalpan chu dinhmunah chuan min dah mai hi a lo ni. Keimah chuan theihna pakhat mah awm lo. Chuvang chuan kan naupang te u, kan sawi tak ang khan pianthar nan hian in naupang tawh lo. Nu leh pa, pi leh pu te nun kawng dik a kaihruai tur hian in naupang lo, in thei. Kan sawi tak ang khan Pathian rawngbawltu ngaisang tur hian in tawk lutuk ringawt mai a ni. Hei keini te hi a hming pastor kan ni a, hei kan upa te pawh kan thu a, kan pro pastor te han en vang vang ula, kan hmel that em avang hi chuan ngaihsan vak chi pawh kan ni lo mai thei maw? Ama chu Pathian rawn kan bawl ve ṭep ṭep avang hian Kan upa te an ni emaw, kan pastor te an ni emaw, ngaisang rawh u. Chu chu nakinah in cham ropuina tur a la ni dawn a ni. A kan sawi tam ta lutuk emaw ka hre lo. Ka Lal Isuan he khawvela rawn bawl laia naupang te te ka hnenah han kaltir ula, nar suh u. Vanram chu hetiang mite ta a ni si a. A tiang kha vawinia hian Lal Isua lawm naupang te in ni a maw? Vanram nena tehkhin in ni tih hi in inhriat kan em em a ni. Chuvang chuan Zaina kan thusawi te hi in nunah seng lut ula, in hmalam hun zelah i kal leh zelna tura kawng dika kaihruaitu a lo ni thei turin Pathian thu kan sawi te kan zau tan Lalpa hman min sawmsak rawh se. Amen.